Thlirtu leh ngaithlatute thaw leh ni chibai leh vek u le. Tun tumah chuan nizan lama inkhel result atangin bul kan tan ang a, United leh AC Milan ten an khingpuite an hneh a ni. Heng bakah in UEFA Champions League fixture te bakah football thulengte thlir a ngaihthlak hona nei dawn ang aw. Tun tum chu nizan English Premier League inkhel awmchhun atang hian bul tan dawn ta ila, nizana inkhel hmuhnawm takah Manchester United chuan tun hnaiah che tha tawk lo mah se an rawn insiam tha ta a, mual neitu tlak hlau team Wolverhampton chu goal li goal khatin an bu zawlah an va hneh. He inkhelah hian Wolverhampton lam hian goal shot tum sarih an nei a, United hian goal shot tum 25 nei thawngin inkhelh pumpui thlirah pawh United team an chungnung filawr laka Wolves lam hian an ngam lo hle. Sawi tak angin he inkhelah hian a tir atangin goal shot kan hmu nghal mawlh mawlh mai a, United team kan rin lawk ang ngeiin a hlauhawm zawkah pawh an tang. Amaherawh chu minute lina lekah beisei lo zawk Wolverhampton in goal an khung teuh hle. Kijan siam sak atangin Andre chuan Wolverhampton tan hian hun tha a nei a, Lammens chuan tha takin a lo dan sak. Minute riatna Bruno Fernandes-a ball pek tha tak atangin Diego Dalot chuan hun tha a nei a, a ke ding lama a pe chu Johnston chuan tha taka lo dan sakin Bryan Mbeumo chuan hun tha a nei zui leh nghal a, Johnston bawk hian a dan sak leh. Minute 19-ah Mason Mount Cunha mai bakah Casemiro ten hun tha a zawnin an nei a, Johnston bawk hian tha takin a dan sak vek a ni, a khel tha hle. Minute 25 erawh a goal ta. Andrea back pass sual chu Cunha chuan rang taka lak sakin a selfish lo khawp mai a, ding lama tlan Bruno tan ball pe pheiin Bruno hi a rawn tawlh thlu phei deuh nawk nawk mai. Mahse goal ah erawh a hlawi lut hman ta tho a ni. Minute 29 goal a lut leh teuh hle. Bruno Fernandes chuan Mbeumo tan ball dah lutin Mbeumo hian goal ah a pet a, mahse Johnston chuan lo dan sakin ball per let hi Cunha chuan goal ah a pet leh. Line atangin Totti chuan a lo pet chhuah sak hman hlauh a ni. Minute 37 dinglam sir atangin Amad chuan box ah ball luhpuiin goal shot a nei a, a goal teuh hle. Minute 42 Wolverhampton in an si phurh an sut thut mai. David Olfson veilam atang ball a rawn dah luh chu Belangret chuan goal ah a chhuih lut a, dinglam kilah a lir lut mawi hle. Minute 48 a inher chhuak a, United tan Cunha siam sak atangin Mbeumo chuan goal a khung tep a, ball per let hi Cunha chuan lo pet leh mah se Johnston bawkin a ben chhuah sak leh hman hram a ni. Minute 51 goal a lut leh ta tho. Cunha chuan veilam sira tlan Dalot tan ball pe pheiin ani hian ding lamah Mbeumo tan a pe leh. Team goal kan hmu a, goal hnih goal khatin United team hian hma an hruai ta a ni. Minute 59 Cunha chuan hun tha tak nei lehin Johnson chuan tha takin a lo dan sak ve leh a, khel tha viau mah se Cunha hi goal ah a van duai hle. Minute 62 Diallo siam sak atangin Bruno chuan goal shot tha takin a nei a, Johnston bawkin tha tak a lo dan sak lehin ball per let hi Bruno Fernandes chuan Mount atan a pe phei leh a, Mason Mount hian mawi zetin a chhuih lut a ni. United team hian hneh takin hma an hruai zui ta bawk. Minute 79 Bruno corner pet phei chu Diallo chuan goal ah lo volley hin hlauhawm lutukin lang lo mah se video assistant referee en dik a ni a, Diallo ball pet hi Mosquera chuan a kutin a lo beng niin a lang. Penalty a chawi zui bawk. Minute 82 penalty hi United tan Bruno Fernandes chuan petin veilam kilah tha zetin a pet lut a, goalie goal khata hma an hruaina leh point thum an hlawh chhuahna goal a ni zui ta a ni. Tihian hnehna chang team United team hi khel 15 point 25 nen parukna insuan chho dawrin an hneh tak. Wolverhampton lam erawh chakni hmel an la hmu lova, point hnih nen a mawng berah awmin tla ngei tura ngaih an ni ta thung. Italian Serie A lamah pawh AC Milan chuan table a hmahruai theihna hun tha an neih bawhpelh duh lovin mual neitu Torino chu goal thum goal hnihin an hneh. He inkhelah hian Milan hian game thunun zawkin goal shot hi tum 60 an nei a, Torino lam hian goal shot tum riat nei thungin Inkhel pumpui thlirah pawh Milan lam an chungnung zawk a, a chak phu zawk an chak kan ti theihin a rinawm. Sawi tak ang khan inkhel boruak atanga a tir atangin game hmuhnawm tak team pahnihten an chhawp chhuak. Goal hmasa ber hi minute sawmna kan hmu a, penalty atangin Torino tan Nikola Vlasic chuan chhuih lutin si khat faiin hma an hruai. Minute 70 a inher chhuak a, Vlasic siamsak atangin Duvan Zapata chuan An goal hnihna a khung leh AC Milan hian hmahruai theihna hun tha an neih hi an hmang tangkai dawn lo ni te pawhin a lang hman. Mahse minute 24 na Tomori siamsak atangin French midfielder tha zet mai Adrien Rabiot chuan an si phurh a rawn su then a, Milan team hi an phur thar hle. First half erawh goal dang a lu belh zui ta lova, second half ah Milan hian na taka nawr letin minute 67 na Salemekar siamsak atangin Christian Pulisic chuan an si phurh a rawn sut zo ta ngei ngei a, game boruak chu tang tawh tak a ni. Minute 77 na Risi siamsak atangin US forward Christian Pulisic bawkin goal a chhuih lut lei a, goal thum goal hniah an comeback na a ni chiah bawk. Hemi hnu hian team pahnih te innawr tawn leh viau mah se goal dang a lu belh zui ta lova, AC Milan hian an mamawh tak point thum hlawh chhuakin table thar berah pawh khel 14 ah point 31 nen Napoli chu leh pelin a chung berah an insuan chho va, Torino lam erawh tlak hlauhawmah ding chhunzawm taiin point 14 nen 60 na an chhuk thung. Heti mek lai hian Europe-a football hmanga inelna lian leh ngaihhlut hlawh UEFA Champions League inelna chu zanin hian neih chhunzawm a ni leh dawn a, Match day parukna khelh ni dawn hian Darkua hian Kairat Muala Olympiakos chu an leng lut dawn a, team pahnih tan he inkhel hi a pawimawhna chen a awm dawn a, Kairat team tan beisei tur awm tawh lovin Olympiakos tan erawh beisei tur eng emaw chen chu a la awm a, he game ah hian an chak chuang point nga nen an chho ve dawr thei dawn a ni, playoff lampang beiseina a nung dawn tin a nih chu. Dar 11 leh minute 15 inkhel hmuhnawm bik tak thlir tur awm dawnin anmahni rama champion ve ve Bayern Munich leh Sporting Lisbon te an inhmachhawn ang. Bayern Munich hi an game hnuhnung berah Arsenal team laka tlawm kha an ni a, tun dinhmunah point 12 nen pathumna awm mekin Sporting Lisbon hi point 10 nen pariatna an awm ve mek bawk. Sporting Lisbon dinhmun hi a la hlauhthawnawm ang reng khawp mai a, Tun game hi an tan a pawimawh hle ang. Chutih rualin Bayern Munich laka chak tura ngaih erawh thil harsa deuh tak te pawh a nih theihna chen a awm ang chu. Zanlai pelh dar khat leh chanve inkhel thlir tur a awm nual dawn a, khat leh chanve ah hian English Premier League club Chelsea chu Serie A lama tal buai ve tak Atalanta mualah an leng lut ang. Chelsea hi tun dinhmunah khel nga point 10 nen pasarihna awm mekin Barcelona tukzal hlim kha an ni a, an hmachhawn tur team Atalanta lam erawh season kal mekah che tha tia sawi tur ni lem lovin sawmna an awm mek a, point 10 an nei ve mek bawk. Chuti rual chuan Atalanta team lakah erawh Chelsea team chu chak tura ngaih an ni te pawh kan ti thei ang. Monaco mualah Turkish League champion lai Galatasaray chu leng lut dawn bawkin Monaco hi Paul Pogba vang hrim hrim pawhin tam tak chuan an tanin a rinawm a, 23 na awm mekin playoff khel thei dinhmunah an la ding a ni. An hmachhawn tur Galatasaray hi season kal mekah an che chhe hran lova, point kua nei mekin 14 na an awm ve mek bawk. Inkhel hmuhnawm tak a nih a rinawm. Heng bakah hian Union SG leh Marseille te inhmachhawn dawnin Dutch champion PSV chuan Atletico Madrid an lo mikhual dawn bawk a, Chelsea laka mualpho hlim Barcelona chuan Frankfurt an lo mikhual dawn bawk. Tun dinhmunah Barcelona hi 18 na awm mekin point sarih bak an la hlawh chhuak lova, chutih rualin La Liga lamah erawh tun hnaiah an boruak a tha a, chu chu tun game ah pawhin a lan beiseina a lian hle. An hmachhawn tur Frankfurt hi an che chhe khawp mai a, an game khelh hnung palia tum thum ngawt tlawmin tum khat draw result an nei a, che tha tak ti sawi tur an ni lem lo a ni. Inkhel hmuhnawm tak a nih beisei ta ila Barcelona lam erawh kan dah sang zawk thei tur a ngaih a ni. Heng bakah hian Tottenham Hotspur lam chuan Slavia Praha lo mikhual dawn bawkin tun dinhmunah Spurs lam hi table ah hian. Sawmparukna an awm mek a, an hmachhawn tur Slavia Praha lam erawh next round lut tura kan han beisei tur zinga mi an ni lem lo va, point thum bak la hlawh chhuak lovin chak an la nei lo a ni. Tottenham Hotspur tan point thum hlawh chhuah theihna tur pawimawh tak a ni ngei ang. Zanin a inkhel turah hian ngaihven hlawh berah Italian Serie A lama hnuhma nei tha em em mai. Season liam ta UEFA Champions League-ah pawh a hlauhawm tia kan sawi zing ami Inter Milan mualah English Premier League season kal mek a tal buai fahran mai. Liverpool team chu an leng lut ang. Liverpool team hi kan sawi ang khan Premier League season kal mekah an tal buai dan chu pui tak a ni hi a, Inter Milan lam pawh chutiang a han sawi vul chuk tur an ni lem lo a ni. Tun dinhmunah Inter Milan hi Champions League table-ah hian palina awm mekin point 12 an nei tawh a, tum nga an khelh ah tum li ngawt an chak thei a ni. An hmachhawn tur Liverpool hi point kua nei mekin game nga tum thum an chak a, tum hnih chak loh an nei tawh bawk. Tun hnai an result en chuan inkhel hmuhnawm tak a nih a rinawm a, chak zawk tur pawh rin thiam a harsa hle. Tunge chak zawka kan rin hlawm le? Inkhel result lam chu kalsan ta ila football thulengah lut ve leh zuai zuai dawn ang aw. Tun tum chu Rashford leh Barcola atang hian bul tan dawn ta ila Football Insider lamin nizanah a rawn tarlan dan chuan Paris Saint-Germain lam hian an forward chhuahtir an phal mai thei anga sawi mek. Bradley Barcola chu United team-ah kal tir a, Rashford chu seng luh an tum tur thu an sawi niin an tarlang. Rassi hi tun dinhmunah Barcelona team-ah nuam ti takin a khel mek a, chutih rualin Spanish table-a hmahruai mektu hian seng luh an tum lo a ang hle. Hei hi Paris Saint-Germain chuan hman tangkai an tum niin a lang a, Barcola nena inthleng dan kawng hi ngaihtuah an tum niin an tarlang ta. Manchester City lam pawhin nizang khan thuthar rawn nei ve leh ta hian English media ten an tarlan dan chuan Rodri chu Real Madrid-ah kaltir an phal dawn a, a man atan Arda Guler chu an phut tur thu erawh an sawi thung. Kan hriat ang khan tun hnaiah Arda Guler hi City lam hian sengluh an tum ruh ang reng khawp mai a, chumi tan chuan Rodri hi an theh chhuak dawn ta a ang hle. Hemi chungchang hi nizang khan media thenkhat thahnem tak chuan an tarlang chuai chuai tawh a, hetiang hi a thlen thut te pawh a rinawm. Real Madrid lam pawhin nizang khan thu thar rawn nei ve leh ta hian Kenan Yildiz sengluh an tumna kawngah Vini chu hralh an phal mai thei niin a lang a, Vinicius Junior hi Euro makta duai za vela lei ngam an awm chuan hralh mai an pawi tih loh tur thu an sawi khauh mai. Kan hriat ang khan City lam hian tun hnaiah Kenan Yildiz chu an dawr nasa khawp mai a, Juve lam hian chhuahtir an phal lo ang reng khawp mai. Mahse, Real Madrid lam an ni miau va, Kenan Yildiz hi an seng luh thut te pawh a rinawm. Chumi tan chuan an team a contract chungchanga lungawi lo mek Vinicius Junior hi chhuahtir an phal mai thei tin a nih chu. Liverpool team tana lo inlan tawh UEFA Champions League kum 25 hero an tih Luis Garcia pawhin thu thar a rawn nei a, Mo Salah chungchanga a ngaihdan chu rawn sawi ve leh ta hian Luis Garcia chuan tun dinhmunah hian he thil thleng hi tha lo ka ti khawp mai a, Mo Salah thil tih dan a dik lo va, Liverpool in Salah an tih dan pawh a dik chuang lo ve. Ka ngaihdanah chuan an intluk tawk vel chiahin ka hria a, mahse Mo Salah chet dan hi a professional lo hle. A lungawi lohna te, team coach mai bakah midang lakah a lungawi lo a nih chuan dressing room kan han tih ang chia te sawi mai tur a ni a, hetianga a tlangaupui hi chu thil fuh lo tak a ni. Hetiang thil hi thleng nawn tawh lo se ka ti khawp mai a, Mo Salah ka khawngaih rual hian a thil tih dan erawh a dik tawk lo tiin Luis Garcia chuan a sawi. Wayne Rooney pawhin thu thar rawn nei ve leh ta hian Mo Salah chungchang bawkah ani pawh hian thu thar a rawn nei ve leh. Rooney chuan BBC show an neihnaah tun dinhmunah Arne Slot pawhin dikin kei chuan ka hre chuang lo va, intiamna a lo nei a nih chuan a intiamna chu a hlen mai tur a ni. Chutih rualin Mo Salah pawh a dik bik chuang lo va, hetiang hi United team-a awm ni ta se a inkhel leh tawh pawhin ka ring lo a ni. A thil tih dan hi a fuh tawk lo em em a, thil professional lo tak a ni. Liverpool lam pawhin eng emaw tak chu an tih ngei ka ring tiin Wayne Rooney chuan a sawi. Arsenal team tana lo inlan tawh Lukas Podolski pawhin thuthar rawn nei ve leh ta hian Arsenal team tana goal 31 lo thawk chhuak tawh Podolski chuan Mikel Arteta enkawl mek Arsenal team chu a la rin tawk hle thu a sawi. Podolski chuan mi tam takin tun dinhmunah Arsenal team an rawn tawlh thlu ve zeuh a, champion lo tur angin an sawi leh ta hat a ni. Hei hi kei ka ngaihdan a ni ve lem lo va, tun dinhmunah Premier League-a champion thei tur chu Arsenal team hi an ni a, vanduai changte chu a awm ve thin e. Chu chu an tawk ve maiah ka ngai. A nihna takah chuan Mikel Arteta team hi an tha em em a, champion thei turin quality pawh an la nei reng a ni. Kei chuan an champion hi ka la ring reng tihin Lukas Podolski chuan a sawi. Gerard Pique pawhin thuthar rawn nei ve leh ta hian kumin UEFA Champions League season kal mekah Barcelona tih lova champion thei tura a rin an zawnna chu chhangin Gerard Pique chuan champion thei tur hian team tha tak an awm nual a, Barca hi ka rin ber chu an ni tho. Mahse Barcelona hi kan paih thla a nih chuan Arsenal team te Paris Saint-Germain mai bakah Real Madrid leh Bayern Munich te an tha tawk em em a, heng ho te champion thei tura ka rin te chu an ni. Hansi Flick-a hnuaia Barcelona hi an tha em em a, champion thei tura ka rin ber erawh an ni tho heti hian Gerard Pique chuan a sawi. Luis Enrique pawhin Lionel Messi a lawmpuina chu rawn sawi ve leh ta hian Paris Saint-Germain UEFA Champions League-a champion puia Treble champion season liam ta nihpuitu Enrique chuan Hei hi thil lawmawm tak a ni. Messi hi chu mi ropui a ni a, thil tih thei lo pawh a ni hi chuan a ti thei a ni. Chu chu MLS lamah pawh a lantir e. Ani hian he chawimawina dawn hi a phu em em a, ka lawmpui em em bawk. Ani hi footballer piang tawh zingah chuan mi mak danglam bik a ni a, chu chu US lamah pawh a va ti leh ta a ni. Messi awm hma kha chuan Inter Miami hi mi tam takin an hre lem lo va, tu khaw kha hriat an ni lem lo a ni. Champion phei chu sawi theih a ni lo va, tunah chuan Messi a lut a, thil tih theih loh kha a va ti ta tlat a ni. Chu chu Messi danglam bikna chu a ni tihin Luis Enrique chuan a sawi. France team enkawl mektu Deschamps pawhin thuthar rawn nei ve leh ta hian Messi leh Ronaldo te chungchangah thuthar a rawn nei a, Deschamps chuan tun dinhmunah Ronaldo leh Messi te hi an ropui em em a, a chhan chu kum 15 chhung football hi anni hian an thuhnuaiah an dah thei a ni. Han thlir let vang vang ta ula, tunah pawh an la tha reng a, kum 15 chhung vel lai chu football ah hian midang sawi ngai lem lovin Anni hming hi kan sawi thin a ni. Chu chu mi ropui an nih zia lantirna a ni e. World Cup an khel leh tur hi ka lawm em em a, a special zual hle dawnin ka hria tihin Deschamps chuan a sawi. Egypt Football Association lam pawhin nizang khan thuthar an nei a, Mo Salah an thlawpna lantir nan You will never walk alone tih message chu an ti bo niin an tarlang a. Egypt an inlan hunah pawh hemi chungchang hi tihlan an phal dawn lo niin an sawi tlat mai. An official website lamah pawh Salah an thlawp zia an lantir bawk. Kan hriat ang khan tun hnaiah Liverpool leh Salah te inkar a tha lo khawp mai a, hemi chungchangah hian Egypt Football Association hian Salah lakah an tan tlat thu an sawi tin a nih ber mai chu. Son Heung-min pawhin buaina a lo tawk reng tih nizang khan a rawn irh chhuak ta a, Son Heung-min hi hmeichhe pakhat Yang tih chuan a lo blackmail niin a lang a, Son Heung-min a fa a pai nia insawiin Son Heung-min hi sum thahnem tak a lo dil chhuak a, Son pawh hian a lo pe ngei a ni. Ultrasound result te ani hian a thawn a, sum fai a pe lo nih chuan Mipui hma a tih hmingchhiat tur thuin a vo a ni. Hemi chungchangah hian anmahni ram pawisa un million 300 vel chu a dil chhuak a, US dollar ang chuan nuaihnih vel lai a ni hem mai. Pawisa hi Son Heung-min pawn a lo pe ngei a, mahse tun hnaiah khan un million 500 vel chu Yang tih hmeichhia hian a phut leh niin an sawi a, hetah erawh Son Heung-min hi a ngawi mai mai ta lova, Los Angeles Star hian Police hnenah report in tun hnaiah khan he nu hi an man fel ta a, a thianpa nen Son Heung-min hi an lo blackmail tih an hmu chhuak a. Yang tih Son Heung-min blackmail tui kum ni chhung lung intang tur a tih niin a kawppui mipa Son Heung-min lo thlem ve tu tho chu Kum hnih chhung lung intang turin an ti bawk. Chutih rual chuan han ngaihtuah chet chet chuan Son Heung-min hianin hetiang un million 300 vel ngawt mai a lo pek danah hi chuan eng emaw tet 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 tiang hi chu a lo awm ve ngei ni tura ngaih a ni. Spanish media ten an tarlan danin UEFA Champions League-a Manchester City an hmachhawn hunah Xabi Alonso chu a chak zo lo a nih chuan an ban dawn niin an tarlang ta tlat mai. Hemi chungchang hi nizang khan Spanish media te chuan an tarlang ta chuai chuai mai a, Alonso hun a tawp dawn ta a ang hle. Alonso hi kan hriat ang khan Real Madrid a zawm tirah a che chhe lo khawp mai a, a lakah beisei pawh sangin El Clasico an chak phei kha chuan a pui hman viau a nih kha. Tun hnaiah erawh an che tha tawk lo khawp mai a, table ah hma an hruaina an hlauh fel der tawh a ni. Hemi vang hian club hotute chuan meeting an ko va, Manchester City an hmachhawn hunah hian hun tha an la pe dawn a, heta chak zawh loh chuan an ban nghal rup dawn niin an sawi ta tlat mai. Liverpool lam pawhin transfer kawngka lo inhawng tura Jeremy Jacquet chu sengluh an tum tur thu an puang ve leh ta a, Jacquet senglut tur hianin Euro makta duai 60 vel pawh thehchhuah an tum thu an sawi. Kum 26 a upa Konate hi tun dinhmunah Liverpool ah a che chhe khawp mai a, a ti tha duh lo ni te pawhin an sawi. Hemi hmun ruak luahkhattu tur ti tha duhi sengluh an tum dawn a, chumi tan chuan Jeremy Jacquet lam hi Liverpool hian an awn chho tan ta a ni. Yaya Toure pawhin Pep Guardiola hi chu a ngaina lutuk lo tih a chiang khawp mai a, media ten an kawmna Yaya Toure chuan kum 2010 World Cup zawh hnu khan Pep Guardiola hian min rawn bia a, ka team ah mi tangkai i ni ang, rawn let leh rawh tiin min rawn hrilh a ni. Hemi chungchang hi ka nupui chu ka hrilh a, thil a thlak tak a ni. Ani hi chu mi tha a ni lo tiin min hrilh. Mahse Pep Guardiola khan min thlem hneh em a, ka pan ta tho a ni. Mahse, Pep Guardiola hian a sawi ang hi a ti leh ta miah lo va, khelhna hmun chu kum khat vel dawn min pe duh lo a ni. Hemi chungchang hian ka nupui hi a thinrim khawp mai a, ka hnenah ani hi Setana a ni. Mipa pawh a ni lo va, rul ang mai. Mi hlauhawm tak a ni tiin ka nupui hian min hrilh a ni. Pep Guardiola hi chu kan ngai Pep Guardiola hi chu ka nupui hian a ngaina lo hle tiin a sawi zui bawk. Football a khelh lai pawh hrem tuar reng mai. Joey Barton pawh nizang khanin thubuai a neih thu puan a ni leh ta a. Joey Barton hi social media kaltlanga thil tha lo tak a ti vangin Liverpool Crown Court lam chuan thuchhuah an siam a, ani hi Thla 18 chhung football a inhnamhnawih thei lo tura an tih piah lamah thlaruk vel zel tang thei turin thubuai an siam sak leh ta a ni. Joey Barton hi chu football a khelh lai pawh coaching a luh chilh hnu pawh chutiang a tih loh pawh hian buaina neuh neuh a nei reng mai. Pa fel tak a ni lo tih hi chu a chiang hle. Neymar pawhin thu thar rawn nei ve leh ta hian a team Santos a chhanhim hnuah media ten an zawhna chu a chhang a, Neymar chuan a hmalam hun tur an zawhna chu chhangin, Tun dinhmunah sawi theih ka nei lo a ni, ka duh ber chu kan ram team tana tha taka inlan a ni a, chu chu ka hmachhawk a ni ri e. Tun dinhmunah chuan chawlh ka mamawh a, ka hliam enkawl dam ka mamawh dawn a ni. Chumi hunah chuan ka hmalam hun tur ka ti chiang chauh ang tiin Neymar chuan a sawi. Neymar hian nimin khan an game tawh berah Cruzeiro 3-0 an hneh tumin a inlan a, a khel chhe lo hle nghe nghe. Tla thut thei dinhmun a ding kha a chhan him a, season liam tak han Santos tan tum 30 inlanin goal 11 a khung a, midang goal khung tur siamsak tum li a nei hman bawk. Copa Sudamericana khel thei turin a inpet tlinpui bawk a ni. Neymar nge nge te pawh kan ti thei ang chu. Season tawp lamah khan hliam chungin a inlan lawih a, a team hi a chhanhim chiang hle. Manchester United lam pawhin nizang khan thu thar rawn nei ve leh ta hian court of side in a tarlan danah Ligue 1 club Lille tan a inlan mek. Ayob Boyadi chu sengluh an tum thu puan a nei a, Arsenal team chu hmakhalh an tum ruh hle. Bayodi hian duhtu a nei hraw khawp mai a, United team pawh an rawn lang ve leh ta hlawl tin a nih chu. Hetiang karah hian United lam hian Jude Bellingham chu sengluh an tum niin nizang khan thawm an rawn ti leng leh chiam mai a, Real Madrid a hlim tawh lo manah hian United hian Euro makta duai za 50 chu an thehchhuak niin an tarlang hem mai. Hemi chungchang hi Spanish media te chuan an tarlang a ni. Manchester City lam pawhin nizang khan Spanish report ten an tarlan danin Chelsea tangin Estevao Willian chu seng luh an tum niin an tarlang a, Estevao seng lut tur hian Euro maktaduai 120 chu thehchhuah an tum niin an tarlang. Chelsea lam hian chhuahtir an phal erawh a rinawm loh hle. United lam pawhin an tlar lai lam thuam chak an tumna kawngah nipui transfer kawngka lo inhawng tura Carlos Baleba chu seng luh an tum tur thu an tarlang a, a man atan Euro maktaduai 85 chu an dah tha tawh niin an tarlang. Liverpool lam pawhin an tlar lai lam thuam chak an tumna kawngah Ederson chu Atalanta atanga seng luh an tum dawn a, a man atan hian Pau million 39 chu an dah tha tawh niin an tarlang ve bawk. Hemi chungchang hi English media te chuan nizang khan an tarlang a ni. Raphinha pawhin Barcelona chu chhuahsan a tum loh thu a sawi chiang ta a, media tena Saudi Pro League pan a tum anga an tih len chiam chu thu dik tawk lo a nih thu Twitter kaltlangin a sawi a, fake news kan tih thu puar pawleng mai a nih thu a sawi. Barca hian ni hian chhuahsan a tum lo a ang hle. Real Madrid lam pawhin thu lawmawm loh hriat tur nei leh ta hian an defender inhliam reng mai. A dam dek dek chuan a inhliam kan tih. Eder Militao chu a inhliam thu an ti chiang leh ta a. An game hnuhnung bera Militao inhliam hi a na hle a, a tlem berah thla thum atanga thla li vel a chawlh a ngaih tur thu an ti chiang ta a ni. Militao hi chu khawngaih thlak khawp mai a, a inhliam hmasak pawh khan football khelh a lo chawlhsan hman tep a ni. Tun dinhmunah thla thum atanga thla li vel a chawlh a ngai leh dawn ta a ni. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar rawn nei ve leh ta hian Mo Salah chu an hrem tak thu an puang a, club hotute lam chuan Mo Salah hian team ah ngaihdam a dil hma chu a inlan leh tawh loh tur thu an sawi tlat mai. Kan hriat ang khan tun hnaiah social media mai bakah press conference ah Mo Salah hian ualau takin Liverpool team a sawisel niin a lang a, coach phei chu nasa takin a sawisel nghe nghe a ni. Hemi chungchangah hian club hotute an lawm lo khawp mai a, Mo Salah hian ngaihdam a dil hma chu a inlan loh tur thu an ti chiang ta a ni. Zanina Inter Milan an hmachhawn hunah pawh Mo Salah hi squad-ah a tel loh thu an ti chiang zui nghal bawk. Aw lehkha ti chin ha tun tum atan ni mai se thlirtute ka channel min ngaih hlut sak a inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah tan min han lakpui leh ula. Thungainawm tak te nen kan inhmu chho leh zel dawn nia.